Hei nikhua chhiat avangin huan ka fang hlei thei lo a hna lo tul nen tihian huan ka va fang chu a hma a zam duai thin heti chen ih hei tuna ih bang chen vela zam thin kha lo tlu ta vek mai a hei engtia han tung leh chi nge pawh a hriat loh e a hma a kha ka rawn post hmasak zawk khan a va hrilh hei thlak ve aw a zamna in a zo thlawt lo a nih dawn hi hei thli lo na ve bawk nen chim dur mai hei engtin nge maw kan tih dawn ni hei chim va ui awm ve aw a tha leh lutuk a kumin chu. Ruah cheng rei sia a tlin ngang lo e a va beidawn thlak ve engtin nge kan tung leng aw hei helai hi en chim phei rup mai chu ni sia an tih ngaihna vak pawh a awm lo e engpawh ni se tih dan kawng te pawh ngaihtuah tur a ngai la a hma kha chuanin sang tha ve viau a tichuan Hei tuna ka kut ah ka kut chen vel deuh thaw hianin mihring chen deuh thaw hianin fit nga fit ruk velah hianin a zam a kha a zam a kha ti hian a tlu ta anih chu e khai pui hem hem khawp mai hei a zam nasa ropui mai si a turu hem hem a ni va ui awm ve umm helam chu behlawi tih hei berul te. Awm ve thliah thliah a puipawr te pawh an awm a hei helai hi chu chim lo hlauh mai a e hei lawh tur a awm ni hi kan lo ang e ei khawp te te a han lak zauh zauh tur hi awm ve a kan lo ang e an ti ve na va vang ve aw chim rup mai chu. Chuan he lamah te hian a awm a umm chuan hei hei hi bepui pawr a nia aw lai saw a hma ka sawi ang thin a sen a tial kha a nia hei nulai kan ni khua chu tih hi kan nia ruah sur loh lai takin ka va en teng ka tia lo chim rum mai nih hi awle hna kan nei leh dawn a nih hmel a nih hi.